episode thar kan enhomain pathian tu han ngai thale photila chronicles bukhatna bungsom ni pariat changkwa ipa pathian hi pomla chakle ti taksetin arong bolang che kan ngai to le kan tum te hi a hrevekani ani chu izon photchon I hmunge yanga ingai saklo ero chon apai thlale nang che ole battles through the heavens hi a story hrichiang lo tam takan amawangin season 1 atangin kan root chole dona an landan chu engpo ni se angai nom thei angper turin toy fel le kim chang takin kan en ho donani battles through the heavens hi abul bera chuan tlangwal pakhat shawian adventure story ania boina ngai nom tak tak le romance claim te ne na khatani he universe a hian magic omlo na continent pakhat a oma ma se mission te hian an theina le chakna lan tirnan dochi battle energy tier shed box chu an neya heram hi dochi continent an ti bokani mission te chakna chu an taksa chunga battle energy atanga te ani he energy hian power riam rang kal tlangin an level chu an up chho thina chung te chu rank song pahnia thenani he battles through the heavens a an level in to dan chu ani level 1 na doji chi fight disciple an ti boka level 2 na doze fight practitioner a omle a level 3 na hian dosi fight master omle in level 4 na da dosi fight grandmaster omle a level 5 a hian dowling fight spirit anti an oma level 6 na hian dowang fight king anti an oma level 7 na hian do huang fight emperor an omle bokani ti chuan level 8 na hian dozong fight ancestor anti bok chuan omle a level 1 atanga level 8 thlenga hian 1 star atanga 9 star thleng an omani 9 star an pel nuwa an level dot chi hi an kai chho zelani ti chuan level 9 na hian dozun fight venerate anti chuan omle a hi 1 star atanga 9 star omle in 9 star an thlen nu hian ithak danglam na voi ko an nei lenga ya 1 atanga 9 change sa omle ani ti chuan level 10 na hian banseng half saint kan ti khan oma ta hian early middle le late stage an omle a banseng level ai chuan 1 star atang 9 star kha a om ve lo ani ti chuan level 11 na hen do seng fight saint kan ti bokhan omle a 1 star atang 9 star omin star tina hian early middle le late stage an omle a ti chuan 9 star late stage sa om te hi half dodi ti in an ko bok thina ni ti chuan level 12 na hi dodi fight god an ni a hi a level sang beran ni doji chi hi level 1 doji ti in karon sai thina kha in lo se thiam nga lo boy lo ula ti chuan level 2 na doze ti tur kha doji ti den ka lo lam re boka kha po kha in lo se thiam mei don ya tin doji continent hi mun sang a then ani boka black region central region northern region southern eastern region western regions le northwest region a te then ani northwest region na omziama empire noya utan city a hian kan lian pathuman oma chungte chu southland te ziali klan le auba klan te anni he story hian southland chungchang asoi bera abik takin sawian southland roi tu southern of pano pangber chungchang ani ahming chu sawian ania sawian hi bidang lam ni in kumlimi lekani atrangin dosi battle energy mandan hi anzir tira kumsomi lekani line level 1 na dosi 1 star athlenga genius ti in an fakthin lea tuna ero kumsom panga ani to ma se maktak main kumthum chungin achakna chu na sat takin atla hiama ni zongjong in bol lo man tlak lo ti in an ko pha hiala hi an chung ko chakna test na fi ani kumsom panga mi sawen dosi level 1 level 1 3 star chaw ala thlenga mi zongjong in an nu izat lea akazen sawmai le sawning te point an nu izata apa chu an tlan roi tu ni lo se chuan hun rei takal ta tang khan no chu an nge yang tin an nu izat na sa hle ani ma se mol phona zongjong kara chuan a farnu pakhat chuan sawian chu alangai sakrenga he me cheming hi zuna rani ayano pangjok ni ma se level 1 doji 9 star atheng to a ma se ani hi yanane unaw tak ero an ni lo heti la hian sa family te in mu khop na hola sa chung ko roi tu le sawen pa ni pok sausan chuan khwa zom pahni alo dong songa ziali chung ko roi tu ziali bi le auba chung ko roi tu auba pa te anni na se hemi te pahni thil tum hi a thalo hle utan city a hian sa family hi chaklo ber ani awangin sa chung ko market chu tharum hangalak an tumani kum alo thar huna
สาวชุงกัวตะฮิขปุยตังอาหนอชัวเฮ็ดอันตุมบกเยนปาสาวจันจูอละทำวงเลียสาวจันจวนอินเอนะคอนทรักอันเสียมจูเอ็นตีระจูสาวีนเลนาลันเอียนรันชุงก็ซอมเบอร์ปอลนาลันฟามิลียมีเนนะอันอินหัวที่นะอันนี้ตินนาลันเอียนรันจูเซียมาเอ็มไพราเซกจักเบอร์ซิงมียันเซกมีแต่ซิร์ตีร์อันนี้จุมีอันนี้ที่อันเชียจวนชุงกับปฏิช่วยตัวเตจูอันงวยเชียงเลสาวจันจวนอฟาวเลตาอันมาร์เก็ตเตจูลักสักโจกอันนี้ตัวทัวเซมาเซฟวยตัวปฏิอันชัวโดนไล่ตักจวนนาลันเอียนรันจูยันเซกอัตงเหล่ากัลเอลดาร์เอ็งมุซัดนินเหล่าเข่งตาอาตีระจวนสาวจันจวนอฟับปนุปุยตัวนี้อวังอินล้อมตะกินอเหล่าดงสงะมาเซอดิ่งเหล่าลำเดนี่บอรวกจูอดังลำฮาลเวกนาลันเอียนรันจวนสาวเยนเนน่าอันอินหัวลันติตอบอตุมทูอเหล่าเสยตัมให้มีจงจูอันมังอังล่มเลียดอจีคอนติเนนต์อาอินในตัวระอินหัวลันติตอบจูเที่ยวเส้นอมเละทิลซาทักมอลพอนัลเลียนตะกันนี่มาเซนาลันเอียนรันจวนเอ็งคิมอบวใส่เวกตัวอบีตะกินจูอินหัวลันติจ่าดูอวังอาcompensation pek chu atuma doji catering pill mu tur wang tak mi pakhatin level 2 na doji reng athen theina tura puina konga 100% lotlin theina ania atira chon thousand chon an family zomna hum himadua in biak na nei that pui atuma ma se na lan iran chon aril ru asiam fel to abik takin secret tu chuan an in lai china chu bo chet phalna apek to awangin a chan be po tuna chuan sawian chu borhman tlak lo mai ani to a genius ani to lo ilan se khau thopna awangin ain holna chu kan sel atum purani e hun bo thak takara hi yena chu lo thleng ve ta ma se adin hun ti se om ai chuan nalan in ran chuan compensation chu ati pung zo ka tuna chuan dochi gathering pills pathum a pe a sawian chu ilan se ka a training thei tur thu a hril bok chun thu re chuan sawian chu a thin rimin aril ru ana hleya heti hian a chang le ta he in holna hi nangmana I cancel hi ka du lo keima ngin then che ka du ani atia he hian a chungte zong ba ka nalan thlengin ati thin ur hlea anin kara boina chu azul sawa anin sual boi mai a hlom hle atopa chon nalan in ran chon sawian chu du thlan tu nung ber pakhat ta pe a kumthum nuwa sawian hian yan seka a challenge angai don ani a chak chuan engagement chu cancel ani yang ma se sawian a chak ani chuan nalan in ran hi adu anga hremin adu dan dan ati thei don ani mi chuan om tak angin sawian chuan apom ta a chu tiang chuan kumthum chung in rem na chu official takin siam ani ta ani he hi 3 years agreement anti ani ma se he thutluk na hian saw chung ko ta chu ati thin ur hlea abi takin akazen sawning le sawmei ta chu an thin rim hle yanan sekti thin ur tuwa an puwa chi gathering pills pathum ta chu ama awangin an hlauti a seibok ma se sawian chuan an mani tan cho pills chu an du ti a hria yana ka zen chuan sawian chu an ti buaya a fire attribute do chi mang chuan sawian chuan beile ta tuma ma se an thil ti thena chu ain thlau tu un revak lo chungin yana chu amol phole ta element chung chang sei fia lokila battles through the heavens sa hian do chi mang tu ta hian elemental attribute sang an nei veka a chang tu ber ani angin sawin hian element pani aneya tri le fire attribute te anni a vine do chi element som pani oma chung de chu water, wood, wind, metal, fire, ice, lightning, poison, blood, darkness, light, le earth te anni. Ti chuan asina le leila yan anti mol phonon phone nuwa sawian chu thinrim le mol phuk takin la hun tang chuan achuak ta anu than onaram no lam chu apan ta chuta chuan tapin abei dong hlea engwan nge a chanvo chu heting hen alom tak ti chu azota voide khata sawian ringa tang chuan putar tharau aron chuak ta putar chuan ama puitu tur ani thu asaya dochi continent ta chuan chakna chu dochi level chop ani lo ti asai fia mi beidan le mi beinana poimo battle technique le combat skills te chu athiam angai ti arila battle technique hi rank palia thenania level pathuma ombok pakhanna chuan huang yalo hei a level niam berania pathina chuan zuan black pathumna d art le palina tian haven hei hi a level sang berani rank tin hian low mid le high level an evek bokani putar chu mi chak tak ani angin sawian hena chuan technique chak tak azirtir theiti a hrila atira chuan sawian chuan a ring lawa a chan chu sa family te hian rank pani na zone technique chau an man thei wangani chu po chu apa chawina thiam chu ba ka technique chak tak zirma se pil tel lo chuan ma som theilo tur thu ase
ma se bei selo takin ahma tharau chuan yolao alchemist master sang tak medicine yolao tia hriat ani thu aron sei chuak ta alchemist chungchang soila amdoilam thiam ti na ani berang chu dochi continent ta hian alchemist te po hi rank soma anin thena alchemist rank wana tanga rank som thengin an rank asan po le damdoi mu tur wang tak tak ti thiang hlim refine le pil chak tak tak siam theina le thiam na an ne ani yolao chuan sawian hne na chuan dochi ka tering pil chu theikil tu le atan pil chak tak dang tam tak asiam thei ti asoya ma se sawian chuan alaring thei chuang lo chu putar chuan apui du na chan na hriat lo awangin ni chung yolao chuan thudik chu aron pho lang ta thum kal ta chung zonga sawian angil le na chu rulet adu ani sawian chakna na setaka atlak nim chandik tak chu adochi chu ring chunga om yolawin alo hiplua alo absorb wangani chu chu chun sawian chu athin rim hlea ma se yolao chuan rulet adu tak seta wangin yolao chuan kum khat chungin sawian chu ain cultivate thenan apui don ti atiama sawian chuan aram ti ta an pani hian inrem na an siam ta ani kum khat nuwa yolao hian level 1 doji 7 star a thlen thenan apui angai don ani ma se sawian chuan inrem na siam ani ma chuan officialin master tia ko ala du lo ama saberatang yolao chuan pil refinement atana damdoi me mo then khat la khom turin ashila sawian chu abuai hle chung thila chu amana to hle ani du than tu nei lovin sawian chuan junior chu azong ta alei thenan atran puina atila wani thakkin junior sawian ngai to em reng tu chuan alei na tur alo nei hlo South Family Marketplace an kalngala yang master ani awangin olsam takin engkim an huthei ta ani an mango zinga wangtak rare magical beast corpo an huthei bok ma se an holam chuan ziali chung ko veng tu te chuan boina an siama South Familia yang master ani angin sawian chu ngorengin om theilo chumi de chu ama chhomta tira chon afin na mangin sawian chuan chumi pani de chu atimol pho theita ma se thil chu adang dam hal ziali chung ko ho tu fa pa ziali awaron danga sam takin sawian chu aron manta vani tha takin junior chu chanchuak turin ahun taka aron thlenga ziali aw hian junior hi anga event hlea adu hle entika emanu puya ane nge yang ti asoya an bei zui du lawa vani tha takin chula hun veng tu te chu an lo thlenga ziali chung comment bar te chu an chhuwa tir ta ma se lai huna an local cham chu bolna siam ringot ani lo yonan sekhian sa chung ko hi apui don em ti fin fi an du ani yonan sekatanga tanpuina an hudon lawani ti an hriata wangin thilpoi jok an ro man tan ta ziali aw chu apabula kalin apabula chuan report a pe a sawenan damdoi chi sang alei ti a mu thu a hrila sau chung ko te chuan alchemist an roi ani ti aring hlelta chu than ti lo hle heti la hian sawian chu master yawlaw nen training an nei chun zom zela chu putar dochi control thiam tak chu a mu chuan sawian chuan mak ati hle mea yawlaw hian atan pills a refine mai baka adauchi control dan le ama ngein pills refine dan tur azir tir bok ma se training an nei chung hian sawian chuan atak sapum puya natna le chaklo na satak anei kala ein fian nuwa yawlaw chuan engma diklo omlo ti anem hita sawian chu dochi 4 star akai sang don chawalani yawlaw kai hroina hnuaya chuan sawian hian chu tiang level a thlen theinan rei tak ammo talo atuk zinga chuan mi puitam takin ka thara bitir familia nei tur oxon dian tak ticket an leilai alo langa chuta chuan mai chimel thatak iafe alo langa ani hi lilam na hun enkol na thok tu an manager ani ani na taka chuan utan citya chung kolin pathum te chu anin lt ria in ain rol du lova neutral taka anin kara chuan omadu ani ti chuan asin chu in thlakin sawian alo langa yola wan saxon pam technique entir apung huwa atopa chuan a master anga pom arem ti ta chu technique chu thiam ve adu wang chawani chimhina yola chuan saxon pam technique chu low grade
black rank technique ani thu a safia engthil po mishing po ni se apal manga a controller aman theina turani chumhina sawian chu saw chung ko combat arena akala zonar le sounding te install la ya muwa beise ange zonar chuan sounding chu alsam takina hneya chumhina zonar chun sawian mu chuan sawian chuan vel wan dochi 4-star atheng to ti a mu chuan zonar chuan rang takin atana thatu martial arts technique azong ta chung zinga pakha chu stone settering palmania yellow rank level 1 technique ania phuna na satak nen sawian chuan chu technique thar chu zirtumin yellow omna a chuan akal ngala ma se yellow chuan atnol ngala stone settering palm chu atangkai lo hle ni na sei chu ai chuan sawian chu direct in technique chakjok octane blast palm black rank level 2 technique a pezoka heti lai hian mun hlataka nalan in ran chu lo in cultivate mekin yana chu a hne ngei don ti asei ma se heti lai hian sawin ngei point training chau angai tua octane blast palm thiam taka man chu atum hlatani he technique hi close range single target strike chakna na satak nei anga soyania voi khati fam kimani to chuan art rank level 3 technique niam bernen ain tlukani rank tin hi low mid le high rank a an thina ni kan ti to kha heti la hian yawlaw hian sawian chu a cultivation ti punan apui mai baka ataksa chu attack na takpo tor thei turin azir tir bok amai ro chu training an chun zom thei ma chuan damdoi atana man tur an ta chamta tungtuma hian sawian hian oxana tel tur hian mi maktak angin ain siam dang lama thil leina ni lovin yawlaw siam damdoi tui maktak chu ral turin akal zokani manager ia febula kengin en fiat nu chuan manager ia fe chuan a quality chu makati hlea oxon item atan apom halani tunge ani shia chen du chun ia fe chuan chu pa chu ani na tak tak chu shia chu atuma ma se sawian chuan rang takin a chu san vata revak lowa chuan oxon chu an tanta ia fe chuan a kai throya magical medicinal liquid chu a pholanga cultivator chu rang taka andosi ti punna tura pui thei tu ani thu a seibok saw chung ko hroi tu chuan le adu nge yang ti a hria chuan ziali chung ko hroi tu chuan chu a phal lova gold coin sing thum a bit ngala ma se beiselo takin sawina pa chuan gold coin sing ni zatin out bita afa padu tak iana ta na ti ani chu tiang chuan saw chung ko hroi tu thousand chuan oxona hian ena changta ani thousand chuan afa patan gold coin sing li zet chu amana wang chuan sa family elder te chu an thin rim hlea ziali chung coin oxona black rank technique an hmu lain sa chung ko te chuan sum an kho ral mai ni in an sei thousand chuan animal sum a man thu soya ma se elder te chuan afa pa chau angai sak thu soin an la soi sial thawani thousand chu a thin rim hlea an ma ni nge point an fa te chau an ngai sak ti soin a chang le ta chumhinua sawian chu apa chuan damdoi tu mak tak chu a peta yolaw siam sak tho khani ma se sawian chuan apa thorin na le atana impact na wang chuan alom hlea chumi tang chuan a training na sale zual sawa rei taka training nu chuan sawian chuan atopa octane blast palm chu a thiam ta yalawan ataksa ti changna angai pemo chan chu a hre thiam ta ani ti chuan thei to pa a training nu a ena chuan saksom pang le frame pang technique pani po lo thling takin a thiam ta ma se level 1 na doji 7-star ala thlen lo awangin lung oilo na ala nei thawa sa family coming of age ceremony chu thani nuwa nei ani dona heta hian an theina te fi aniang yola chun sawian na cultivation speed chu pangai aya chak ani aringa ahun taka sawian hian 7-star chu a thleng ngeyang ti aring thlatani asina in thlaka thani aliam hu chuan zuna chuan ina chu age of ceremony tan ma in an chakna enchin turin a som ta tulai huna chuan bitam takpon an chakna chuan lo enchin ve bo zuna chuan a chakna chu enchin musa jokin a level 2 na doji 1-star fighter dik tak rang a akai chho to ani chimhinua sawian chu lo pen chuakin tupo mai chuan an la musita ma se kumma sa ang lo takin tunruma chuan thil adang lam vek to a master nen training na sataka an nei nuwa sawian chuan an family zinga bolhole man tlak lo mai ani to lo ti mi zong ma ati chiang ta jok ani yana chuan level 1 doji 7-star thleng to alo nia chumi hnuah chuan mi zong ngai ven a hlo le ta
aka zen then khatte po chuan an ngai ven le tan ta an jinga pakhat saw me phei chuan alo ngai sang hle ma se saw ning chu a thin rim hle a coming of age ceremony nei huna sawian ne atum ru hle saw family coming of age ceremony hi ani na taka chuan internal tournament ania saw family te tana tournament ani tunge na kin loka klang hroi tu ni thei tu ti hriat na atana an ro manani heti la hian ziali chung kwa point he hun hi an ngai ven hle a yan an chak taka a level up thei dan chu hriat chian an du a ama puitu alchemist chu tunge ni hriat an du hle ti chuan atu ka chuan coming of age ceremony chu an tan don ta saw family elder kai rona hnuai tournament chu tan anita a level 1 do chi 7 star thleng to sawian hian level 1 do chi 8 star chin hnuai lam tu po ama chon theya chu tiang bei tur chuan a qualify bok chu ti lai chuan sawning level 1 na 8 star a mek chuan a challenge ta chu danina phalani awangin a in be na chu a in tran ngala challenger ani angin sawning chuan level 1 technique yellow rank pro technique amang ngala hey rank 1 technique ania in tu zong chu an hlau thong hlea a chan chu sawin hin defense so a thiam nia an hriat wang ani ma se a training khau taka wangin attack zong chu hlo tling takin a bum thei veka a hun lo thlen chun sawin chuan solid strike main a beilet ta ma se attack hian sawin chu a hliam thei mai lo sawin an pila e tanga lo om magical potion lo ma wang chuan sawin chuan a in bei lai tak chuan a star a ran kai chho ta chuan hriat chuan ziali family hroi tu chuan rang takin thil om da chu amang tang kaya ami le chu arokin sawning hena internal energy enhancing pil petorina tia ni na chandu wangin sawning chuan pil chu aru ka la in a eta mit khap ka lek chungin a thil ti then chuna sa takin a pungji nga ma se tu na chun sawian chu a in pe to hle yaw law kai shuna hnuai aril ru a ha dam hle a sawning chu yana chun na tak mea lo nekin sawning chu na takin a in hliama thing hokin na tlozui great elder sawning apa ni bok chuan a endik ngala ma se elder dang de chun sawian chu an tran tlat sawing hian inti chaknan pil aruka ein dana bo chet thuan lo seya sawin hin a beilet lawani chuan lemna tak atwar emo athi pha thei thuan sei ato pa chon thuluk na siamini ta a sawing hian dana bo chet awangin thlathum chung lung intang tura hrenani sawin bol hlo le pan tlak lo ti an soi thin chuan coming of a ceremony a hena a changta a ming chet to na thai bawin sa family ro lo tu dik tak ani zia alan ti le ta ani ziali family hroi tu chun sawian chu hetiang taka chak taka alo thang lena alo chakta hi aring theilowa sa family chu arokin a hlau deuh tanta ma se fa pa ma ang boka fing tak chuan ro mana dang alo nei le to alchemist pakhat master luzi chu thopuya tan an soma atan puina don theina tur condition chu all sam hle nura tam tak an pek thei chung chuan sa family ti chetna alchemist luzi chuan apuyang ro hana chu thil rap thak tak ni ma se ziali family hroi tu chuan arem tia sa family thlop tu alchemist an da bo thei chuan sawian hian thanlen zel theina tur kong anei to lowang luzi hi utan citya tier 4 alchemist mite za takania chu hriat chuan ziali chuan eng ang nulangi adu ti azota rin lo takin lucy chuan mitier auction house ami manager efa chu anga event hle ti asei chu athil soi chuan ziali chu reilo chung chu tong theilo vina siama mitier auction house chu film kholo taka khoi theilo pol chak tak ani awangin ma se self family ti chet adu em awang chuan alchemist lucy athil phu chu apom ta thawa asin in thlakin sawian chu zunar nen chuan thamon takin bazar an kalduna chuti la chuan bazar hun chu adang lambik hle ti a hringala dor hak tu pakhat soidan chuan ziali chung ko hian rejuvenation pil man tlom takin an zor chuaka chu wang chuan thil leidu te chau ni lovin thil zor tu te point an sum do na chu ziali chung kolam a an son vekani atia rejuvenation pil ti chu ti damna le inti chapna na damdoi thatakani ma se yala chuan achin fel dan tur asia ti asoi balcoting pil siamna tur damdoi le turin manager efa hena yana chu atir ta ma se efa chuan sawian hian ziali chung ko te elatum ti asheta wangin atir chuan puya du lo ma se chuti lai chuan miran kalin anron beita thut meya vane thak takin sawian chuan an beina chu alo danga a beilet ngal
จะเข็นเกมตะชูงิรันไปตุเตจงจูอันเนงาลเวกะอันจิงาประคัดจูอจอดฟิอาเจียลีแฟมิลี่ช่วยตัวจวนอติร์ติอาชชวกตาจูปัจจุนเอฟจูรูบอันตุมทัวใส่เวกบอกจวนทิลตุมทะเลาตักจูเชียจวนเอฟจวนอริรูอัตลักงาละอัลเคมิสลิวซีจูเจียลีแฟมิลี่เนี่ยอันทอกเขาติอาเชียตะวางินตุนาจวนซาแฟมิลี่จูอัลฮอบดูตาอันนี้มาเสสาวินเฮนาจวนอันนี้น่าใส่ชวกตุรินอพูตาใส่บอลเลนสาวินจวนตุงอันนี้ตักติจูอาศัยชวกตามาเสอันนี้น่าจูทุบสักลัดตุรินอังเงินบอกที่จวนเจียลีตะเจนอินาจวนสิตานะทิลตีอันตุมรัชวจูอันชันตาเอฟเบนพูบาลักนาตานมิเตียออกซันเฮาส์จวนเจียลีชุนกตันเจ้าดำดอยตานะมันตุทิลมันจูอเล็ดงาเซตินอันติสันสกาจูทุจวนอติทินริมเลมาเซเจียลีจวนเองติกงปอยเลยเจียจูอตุมละตาสาวชุนกว่าจูติเชียดอลตุมดูเลจุติลาจวนสาวฟามิลีตะจวนเจียลีชุนกว่าเราทั้งเรียนเจียตัวจูดันตัวกงอันทรงนัสเลียอัชันจูเจียลีฟามิลีตะเฮียนสุมตั้มตักเซนอันเชลเอาฟังอันนี้อันรู้จูอับวยดูเลยจูมิหัวสาวเองเลยยาวเราตะจูรันลังอินจูอาทิตย์เลยตะพังจวนยาวเราจวนพิลควอลิตี้ชัดตักตั้มตักอันเรฟายน์ตาจูมิหัวจันสาวเองจวนเอฟเอจูมัวอันนี้น่าเด็กตักจูทุบจูกินสาวฟามิลีเนี่ยนะพิลจงจูเพอร์เฟกต์ตูรินอังเงินนั่นนี่อาเฟลมฟาร์มิงสาวินชวนบลัดก็ติ้งพิลจุมรอนพอลงตาการเชียร์ตันสาวินเฮียนเอลลาวาเฟลมเล่สปิริตชัวลพาวเวอร์มันหัวสักจูชวนเอาเล่ออราจูอัลฮักดังลำเทียนี่บลัดก็ติ้งพิลฮีเจลีชุนก็รีจูเวเนชั่นพิลไอน์อเลสโซมินอัลฮัซอกนี่ที่อาศัยจูอายามักจอกจูเฮงพิลจงฮีอัลฮอลินอัปเวกดอนที่อปวงตาอารุเลนนัดเองมาอดีลงอาทิลพัลชันซีฟีนันสาวินชวนสาวฟามิลีช่วยตุฟปาเชียนเมนี่ทัวเสียจูวางินมิเตนเชียนทิลเป็กอังอินอันง่ายตัวละนี่ตีสาวจันจนง่อยเรื่องอินเอ็นเรื่องอติราจนจุดเตียงยินเลยนะจวนอติมังอังเลียมาเซอันหูจวนรวมทุส่วนจุดจันปุยนะจูอปมตาสาวินชวนมาเห็นเอฟเอจวนฟิล์มโคตรตัวน่ะบอกมาละเจลีชุนกว่าแต่จวนผู้บลักไงอันตุมังอติยาสาวินจูอันวิสุกะอาตานจวนให้สาวฟามิลีเล่เจียลีฟามิลีเตอินการาอินดาวนรกวิตักบุลตันเจ้าอันนี้ตียาอัตุกะเจียลีฟามิลีตสุมดอนนาจวนอันดำโดยตานะมันตูเที่ยวมันตอลุตุกวางอินอันพิลมันพออันติสังตาวิปุยตจูอันทินริมเลียอันลุงอ้อยโลเลอบีตะกินดำโดยมันหมดตักจูอันทินริมจัวเลียวันเล็กขตามีประคัดบราก็ติงพิลเก่งอินอารมณ์ลังหุ่นเรวักเราชงเลียมตัวเลียมจงจูอันดำเฟกะบลัดก็ติ้งพิลฮีสาวชุนกวนมันตลอดตะกินอันชัลตีอาศัยจูอันเชียจวนอันไว้ไม่จวนสาวชุนก็มาร์เก็ตละมาจวนอันส่วนเล็ดต่างหากเวกะตอนเสียเลยจวนทิลเซงจูอาศัยเชียงเลียจุดที่จุงปอจวนอัลลาวเราตักเซตอพิลมันตีเนียมตุมินอันเปเรงอันนี้วันตัวแค่ตะกินจุดที่รัวจวนสิไปประคัดจวนออกส่วนเฮาจวนดังโดยอัตานะมันตูจงสาวฟามิลีเนี่ยนะอันเป็นเวกที่อาริปอตามันเลยจะเอฟเอจวนเจลีฟามิลีเนี่ยนะอันทอห์นจูติต่อเวกันนี่ทูเราเชียติร์บกันนี่จูเชียจวนเจลีจูทินริมเลียอาจารย์จูลิวซีอินเอฟเออเบสเซตลัดวางอันนี้จูเอฟเอจูเฮตียงตะกันสัตตะกามาลักชันฮีอันนี้มาเซลิวซีจูอลังโอยเรงสาวชุนกับบลัดก็ติ้งพิลกับปุยเทตัวเทดานทุรุกอันนี้ทัวเซบทิลเสียมตัวลำเอรอจูขปุยดังตังอินอันเลยเทียนนี่อติยามาเซเบสเซดังประคัดอันนี้เลียจูนารดูอันนี้มาเสียฟ้าป่าชวนเริ่มมาติลาวเลียมาเสียป่าชวนสาวชุนก็มาร์เก็ตอาบุญเสียมาจูนาร์จูรูบพัดตูรินตียาตุติลาชวนสาวินักเจนสาวิจูกันหัวอันนี้สาวินฟาร์นูอุปโจกันนี้อาอุณาป่าเลียมนัตักตัวหัวชวนสาวินจุงอัดทินริมเลียสาวิชวนผู้บ้าลักดูทัวเตียมาแต่สาวชุนก็เอลดาร์ชวนอันตรงข้างหัวน่ะสาวินเนี่ยชวนโจหาดังตูรินเตชัวอันตุงตะโจกะอันโดยคลาดตะกินอันกัลไลชวนเจลีชุนก็สิไปเตจูยังมาสเตอร์เจลีเอาติเนียนรันแข่งอินอันรันหัวละดูทำตัวดังอมตัวแล้ววางสาวิและสาวินเตชวนอันเบเดตังไงจุดที่ไล่ชวนสาวินชวนบวยนัชวกจูอาเชตาเชียเจียนดูเจตินบวยนัชเห็นนักมุนลำปันชวนอัดสานงาน
a thlen chun akazen te din hun lo om taka an om lai chu a hmuwa in beina chun a zung lu kala ma se be se lo tak thil a thleng tlat mai sawi chu hung tol tura a hril na lama iana chun sawi om bora chun anem sakpal lo mai sawi chu a thin rim hle a ma se thil om dan chu a that lo em awangin boi ri man dawa an ma ni ram ti boi tu telama chun ein solving ta zoka chumi hnuwa sawian chuan Ziali family young master chu a challenge ta affair do chi mangin a tek zui ngala wangdoi kha takin Ziali young master chu level 2 na 3 star dozi lai alo ni to chu wang chun awesome takin sawina attack chu a block thaya heti lai han zonar chu mi pakhat ni na tagin sawian chu din hun hloma a omti report adonga rang takin chulai hun lampan chun atlan takala a thlan chun sawian chu mail mine an hwal vek ti a hmuwa young master Ziali chuan win technique phangin sawian chu alo be mek alo ni a changna zong zong som khowin sawian chuan beidong takin alo la beilet ve sham shama yen ring chunga yolau chu oma yana chu a chaw re ti a hmu chuan a topa chun yolau chu a ring rol ve ta Ziali attack na chu aron block sakta ani ma se zunar chun thil pakhat a hre thiam hala yana hian ma son chak chan chu a taksa hian tharau chak tak anei wanga ni ti chu ma se boina chu a top lo chuti lai chuan Ziali family hroi tu chu an lo thlenga a fapa hliamen tak a hmu chuan a thin rim ta hle mea engma soiloin a thil ti thina zong zong chu a chuak ta zunar chu sawian him turin aron ja chho zui ve zat bok ma se indona an chung zom ma chuan yana pa sauzan chu aron lang zui ve le ta a lion roaring sound technique aman dai chuan a o chuan mun zong zong chu a tinginga le chu a tinginga sa hle bok sauzan chuan a be chun zom ma chuan Ziali sipai tam tak an lo thlang zui ve le ngala hroi tu chu Ziali unaw pa Ziali nu ani aura tang ringot pon michak tak ani ti a chiang hle Ziali family hroi tu pa chuan af pain hlemna tak atwar ti a hreta wangin sual ai chuan Ziali family hroi tu chuan hung tol turin a sipai te chu thu a peta zoka sauzan le elder te chuan an ron zuya ma se Ziali nu chuan lo dangin a chak le a voi khata elder pahnia chu a fei mangin alo beya olsam takin ala tlan shop thei tho Ziali mi le sa te chu an tlan cheta a ti chuan sauzan chuan yen le zoom na te chu an hliam ti damnan barcoding pil a peta a he thil hi a thlen hnu hian thil om dan chu a danglam ta veka tuna chuan Ziali chung ko hian in hmana thatak pahni an nei ta a chung te chu Ziali nu le alchemist Lucy te an ni an chakna le Lucy alchemist thiamna in ko pawang chuan sa chung ko chu din hun hlom taka an ding thei don tlat mai a chaklo na za thak taka wang chuan Ziali family young master chuan thuluk na siam ta Lucy thil du pek chu arem ti ta ani sa chung ko an din chhuale to lo nan Lucy phut ti hlotlin nan chau zunar chunga aril luput pang chu thlaka du hiala chimi zan chuan a chen ina chun Lucy chu nula engmaza ne an thlim hle a ma se be se lo takin tlo tu anei tlat mai chu tu dang ni lawin zunar ani zunar chun nula pani chu amut thil tira adu nula chu a in ngeya veng tu po ne local ti phu chuan Lucy chu a phur ma hle a adu tak a hmu chuan ein thunun theilo ran takin a pan hnaya ma se atang chuan wandoi thla takin hei zong zong hi thang vek ani zunar chuan engkim alo ro man lok to a secret technique mangin Lucy chu invent hun pelavin a that ta mi mai chuti la chuan ina chu alo thleng ve chia sawian chu amang ang hlea zunar hian a secret technique chu a thupani ti a hre chuak ta ma se zunar hma ai lan du lo zunar hian Lucy a tha chan chu sau family ta na boina a siama wang le Lucy in ama a bei se ti a hre ta wangin a thatani ma se zunar hian awesome takin tilum ma se a technique hian a energy mang sa hlea sawian chuan alampana pui va chu adua aring chunga master yolau chuan zunar hian secret technique ane awangin a thale mayang ti na lo danga chu baka medicine master chuan adam thoi thena energy siam thana pil bik siam atum thu a hril bok atuk zinga chuan alchemist Lucy thi thu chu alo dar na sa to hlea Ziali chung ko chuan chu hun chu an hlok na tore an hnung tang tai zui hmal zata sa family te tia puin Lucy master hena lekhan thon hala sa chung ko chu azirtir thattu an pu ani tin Ziali chief point pil marketa an thune na vongreng turin athil ne engma zat thal sakadu bok
heti la hen sawian chuan manager fa chu a tlo le tum tuma hian ziali chung ko hian khopui pona khoya train nge an dam doi man tur hi an leiti azota vane thla takin fa chuan a chana chu a hreto khopui bulmaya monster mountain chimlam bela omchu ko mein me pa pe a tuna chon amamo nei to awangin sawian chuan rom hanna fing tak asiam hala an mani chu be atumani rang taka apa chu muin apa ne chun npa chu thila chun apa le midang tuma inrol tir tum novin ina chon ama chawin ti atumani apa chon ina hian puitu danglam tak anei ti a hriata wangin arem ti a film khur turing thila achua mai sawian chon energy recovery pil chu apa hena junior hena petura ti in a hlana hunakal zela monster mountain chung thuk tak alung chunga chon sawian chu in cultivate in level 1 na 9 star daw chi thlengta ani tuna changhang hian level 1 monster chu osam takin a hne thei to donani a training a mason na chak tak chu a mu awangi yola chuan heavy ruler lian set me a pe a riklea ma se sawian hian amang thiamani chuan a theina le stamina chu na setakin apung donani medicine master chuan level 2 na doji a thlen ve le combat technique chak tak zirtir a tiam bok sawian chuan lom takin yola wa thil pek chu apum ta ti chuan ni aliama sawian chuan heavy ruler rit tak chu man thei tumin a training chun zong zela ri tak hnua ri na nei lo ang main heavy ruler chu a keng kol thei vel ta yana le yalo ten thil engmo an soidun lai chuan nula pakhat chu tranpuina deal chuin an lampan chuan alo tlana damdoi thiam lar tak little fairy doctor tia ko chu monster pakhatin aron u malonia aming dik tak chu saw isian ania little fairy doctor le tuna poison gal tia kan hriat ta kha ani nula au thom chuan hriat vele a training result lan tir theina hun rem changa ngain yana chuan pan ngala ni tam tak heavy ruler rit tak manga training anei nuwa tuna chuan a heavy ruler chu da in atlan chang chun sa takin alo pung to a reilo te an bula chuan thlengin monster chu a beya alua na taka tum sakin na takin a hnek thlok nol mai apam technique mangin alama chuan a hroi let le a o sam takin monster chu a hne ta ani nula chan chu nu chuan sawian chuan little fairy doctor chu a ko a nula jaklu tuk chuan a bianga a bensa ma se in thlathung le sia chumi hnuwa nula chuan jingsan city atanga local ani thule heram ngo hian a local ti asoya ma se akal puitenen an lo palawangin ama atei kolvel thu asoya fairy doctor in athop puita jinga alchemist an tel ti asoi chuan yana chuan ziali chung ko atanga damdoi lam leile zontuma kalte chungchang engemo a hriat lo zotin beisei lo takin fairy doctor chuan lo hre chiang hlea ma se athu hriat chu a hril vele akal san hmal meng ti a lo awangin a hril hmal mai du lawa sawian chu a thenta jinga hrual kir phat turin angena chumi hnuwa chau chuan a thil hriat du chu a hril don ti asoya sawian chuan a tira chuan a hre hlea ma se ziali family te chu ziali chung ko ho tu pa ber unau pa ziali nu kai hroi ni in mi somni don an ni ti asoya chu tiang chu a hriat ta ka wang chuan ina chuan angen na chu apum ta heti la hian mundanga Wolf Head Mercenary Camp a chuan an hruai tu muling kan hmuwa mercenary ti chu sipai hlo neya chhorte an ni berang chu chungmi ti an chotlai chuan an be chu first tier leopard monster engemaw zatin an ron beita thut maya chuti lai tak chuan sawian le little fairy doctor te chu an lo thleng ve ngala ina chuan a pui ve ngal ta chuan ina chuan ama son to zele a chak to zia chu ati chiang le ta a frame do chi mangin second claim ti chungin monster pani chu a thata adang jong chu an tlan chezui vek bok mercenary group dan ang chuan chung monster thatu chuan a tha monster core chu atan ala turania chu puya thiang lawani chu a hriat chuan yolau chuan sawian chu monster core te chu la turin a hrila ina chuan phur takin la ka tum ta monster mountain a chuan monster chak tak an tama wangin an chevel mundanga po dam doi siam na man ro mu tur wang tak om nge ringa monster pani a tha te tang chuan sawian chuan monster ko ra muta alom hlea
hi thil hlu le tangkai takani awangani Ferry Dr. Chuan Sawian chuan an mani mercenary group at tel ve turin asoma itel chuan sumtam tak i hlo chok thei don ani atia ma se helai huna hian Sawian a thil tum chu paisa tho chho lamani lo Ziali family damdoi siamna man ruwa zong te zon chu ani ti chuan authority te chu hril ngal mai lovin nula chuan Sawian chu ni khandang hum him turin angen lia Jingsan City a him taka aki le thei chuan engkim hril vek don ti atia mani atira chuan ina chuan adu lawa puna khoral je chuan Ziali family ami damdoi zong du te chuan khopuian thleng to don ti asaya ma se Monster Mountain hrichiang mm2 Ferry Dr. chuan khopuian thlen nan chuan ni hni tel an lamamo don ti asila ina chuan rematita heti la hian Ziali nu le sipai te chu khopuia damdoi dor lampan chuan an kal zela chuti la chuan ina te po chuan Wolf Head Mercenary Group te chu an zom veria ruwa chuan kalin an kalkonga chuan ia lawa kai hroina in damdoi chi sang quality sang tak tak a hmu chhuwa pha an kalzel la hian Ferry Dr. chuan tlang chip kham panga thil hlu tak le poison lam thil omna ni ngei tur puk luna om ti a hmu chuaka Sawian theina hriat chian em awang chuan nula chuan rang taka puk chunga thil hlu zong la tu le ro hlu zong tura thodun puya soma ro hluan hmu ve le Ziali chung ko chanchin chau ni lovin adu zong engpo a hril vek don ti atiam bok Sawian chuan chu a rem tia an pahnih chuan tlang panga chuan an zuang thla tlang panga thingzunga chuan waitangin lungponga chuan an chuka aseta chuan rul pui lian tak mai aron lang an kalna tur chu alo danga ma se a changna ti pun tharnen chuan Sawian chuan doji frame mangin olsam takin a hne le ta an kong dal tu then fai ani hnu chuan atopa chuan lungpui chunga puk pakhata chuan an lut ta makan ti chu lungpui chunga chuan damdoi lam thil hlu tak tak mai tam taka om tro maya an thil hmu zinga pakha chu damdoi hlu tak mai burning ice grass ani master yerla chuan Sawian chu ei ngal vat turin a hrila kan hriat tur chu in biak na hi midangin an theve theilo ani damdoi wang mai engemaw zat an hmu boka engkim chu dik takin an sem veka iana chuan damdoi simna man ruwa a hmu ang chu ala medicine goddess chuan amamo thil dang a thlang ve bok tin heng mai ba ka hian ro hlu bom pathum an hmu chuaka chess pakhat chunga chuan secret techniques scroll pakhat 7 color poison skill technique a oma he hian chu puk chung chu zon lam thiam tak nei tu ta ani ti anem het ngala Sawian chuan a bom pahina honga vani thak takin ta chuan combat technique sang tak a hmu chuak bok chu soaring eagle wings technique ani ase bom pathumna an hon ma chuan puk luna chuan muli le a hote chu an ron lang ta Sawian le nula ina thil hlu an lak zong le bom pathumna po tiamin lak sak vek chu an tuma an tamjok tian hriat chuan Sawian le nula chuan tlan chiat an tum ta puk thim tak lama chuan tlan phein yolau chuan Sawian chu apuya iana chuan hmun thim taka chuan engkim a hmu theya muli hote chu hlo tling takin an buma chu puk chunga tang chuan an tlan chuak theita ma se van doi thla takin muli chuan an lu'na pon lama chuan alo chang reng lo nia an tan tlan chu thil theilo ani ta atopa chuan Sawian chuan muli chu a beita a ma king brite anglo takin muli chu be a hau tak leya mun har sa taka omma se iana chuan film khur lo takin chet ala chiam du lo chuti la chuan nula chu aron inrol ta a mupui lian tak chu a kauta a mupui lian tak puina in atopa chuan atlan chuak theita ma se Sawian chu a chaw hle atuk zinga chuan ina chu hmun pakhata ena lo har chuaka Ferry Dr. thiante an mercenary group an lo nia chungmi te hum himna hnuaya chuan alo omani Sawian din huna thato ti an hmu chuan nula chuan a thutiam chu a hlenta Ziali family te chanchin a hrila an jin kong le an kalna po a soi veka me pa pok ti chuan Ferry Dr. le a thian te chuan an kal san ta heminu hian hun kho ral lovin Sawian chuan tumruna na sa jok nen training a zom le ta master yerlo hne tanga pills ane te chumang tangkain level 3 chu akai le ta level 2 na doji rank athleng ta athleng satya me ani lo
sawin hin directin 2 star dozi akai ta ani master yaulawin ama athutiam khasha rangin sawian chuan technique thar chu adil ngala ma se master yaulaw chuan ena hena high flame control technique ania level 1 yellow rank technique chaw ani ma se ithiam the ni chuan chu technique chu aloin thak tanglam zelanga atopa chuan heaven rank asang berthleng ithleng theyanga tia ma se boina lian tak chu tu main an la thiam lo training chu cultivate pa ngai ain alet za zatin a shom zokin a harsa zok ani atia lo thon lam ai chuan sawian chu a phur zol so ti mei turani chu a thutlu na chu hriat chuan master yaulaw chuan chu technique chu akuta apeta a sawian chuan a ma nula in me pa pe kha a hon chuan medicine master yaulaw chuan makati hle me pa chuan lotus demon flame sin chena lo oma an soidan chuan lotus demon flame hi heavenly flame zinga rank pathumna ania he continent a hian heavenly flame si atlem hlea continent pumpu hian heavenly flame si som ni le pathum chaw omani atia chumhina chun master yaulaw chun thilmak tak aron pholang ta a man fortune mei alvar chu ani na taka chun heavenly flame sania bone chilling cold flame heavenly flame som ni le pathum zinga rank som pakhatna ania flame control technique ti fam kim tur chuan heavenly flame nei ngei angai ani ma se rank pathumna om lotus demon flame chu absorb a hiblo chu har sa hle don ti achiang chu hriat chun sawian chun atumati ru zol sawa thildang soiloin flame control technique ro pui tak chu azir tan ta a ni aliam zela sawian hen top sin neilovin training an neya atopa chun suction pump le flame deception pump technique te chu thiam zui bokin ma se thilmak tak a thlenga technique chu a thiam hle chung point a thil ti thina chu apung ho lo a chang chu technique reng wang ani technique chu yellow reng chaw alani awangin a effect chu ala chak lo lutuka a theina ti punnan sawian hen heavenly flame ane angai ani chu tiang ani lo chuan technique chu alo in thak danglam ngai lovang ma se sawian hen heavenly flame pakhat aya tampo absorb the ani chuan he technique hian heaven rank a thleng theyang a technique ala chak lo lutuk awangin medicine master yaulaw chuan sawian chu defensive technique pe a sawian an a training that theinan heavenly flames po a man ho tir bok tin maktak main sawian chuan voi khata ani dan tur dik tak angmai chuan a thiama master yaulaw chuan makati hle chuti la chuan ziali family ami damdoi siam na man razong polte chuan ian ate omna lam an ron pan hnaya chu hrian sawian chuan an konga chuan thanga lo kam ta a hei viru la rit tak chu kong puila taka chuan a da beise angein ziali sipai te chuan chon tumin an beya ma se an choi son thailo an boila tak chuan sawian chuan rang tak main aron beita thut maya chu muin ziali nu chu aron chuak ngala kimme chu sawian thangani to ti a hrengal wata ma se sawian chu a ma mi chak lo tak angkha ani to lo ziali nu hi yen a hian a level sang jok ma se sawian chuan osam takin a beina te chu dangin a beile theya master yaulaw hena tanga heavenly flame lon la in sawian chuan ziali nu chu tlang sang taka tang chuan a pai thlata chu chuan mu chuan ziali chung ko sipai te chu an lo hlau thong ta hle meya an beilet ngam lo awang chuan forest city lampan chuan an tlan le ta ani punre tak nuwa sipai te chuan ziali chung ko chena in an thlenga chanchin an hrim ngala family ho tu ber chu amang ang hlea sipai te chuan an thil hriat chun chu an reporta chulo beitupa chuan thom hnuduma ha a point flame technique amang boka tia chu hriat chuan ziali family young master chuan sawian alo beito awang chuan thil engemaw a hrengala ani po sawian mei alvar chuan alo hliam to awang ani atira chuan apa chuan aring chi alawa arilu chuan alchemist te chawin indona tiang mei al chuan hmang theisia thil omdan che zual zel awanga boile nor lui ani awangin ziali family hroi tu chuan an chung kolei badul nan an market zong shal vek mai lo chu ti theidang an nei talo itilen saw family chuan nenaro puitak an changa sawian ro manna chu a hlo ting hle ti an hriat chuan a fa pa sawian chu chuang takin sauzan chu anuya chuti lai tak chuan sawian chuan tu ma hriat lowa pui thin tu master yaulaw chu a master tak ani to ti a sei chuak ta chu wang chun utan city chu a chua san thuai dona mun sanga azin kwal don ani chu hriat chuan apa sauzan chuan rem ati pui hleya atan chuan sau chung ko
malam hun chu tuna chuan sawian chunga ain ngat vek to chumi hnuah chuan zonal chuan sawian chu alo tloa thupoi mo tak aron hrila zianan academy chuan registration an hong thuai don ani atia zianan academy hi continent pumpuya combat academy chakber pol an nia an zirtin na hi hlotlin puyan tamhle chuwang chuan sau chung ko member engemaw zat zunar po telin inzialu ve chu an tumta ani mase sawian chuan angai event vak lawa angai tu le du ber chu training chawani achang chu yan hen alchemist ni adu bok wangani chumi hnuah chin chuin thlakin ina chuan pil refine chu atum chin ta revak law hnuah master year lawa kai hruaina hnuaya sawian chuan avoi khannan pil chu hlothling takin a refine ati thiang hlim theita yaula chuan pil refining tur chuan dochi spiritual power le flame te chu thiam taka control thiam ammo ti a safe a sawian theina mu chuan master yaula chuan anui sa thau lo zirtir tur dik tak a thlang ti a hria sawian hian indona chawh ni lovin alchemia po talent thatak ane ani ti angai tua chuti la chuan ziali chungkwa chuan sipai te chuan an market zongzong chu hlalvek ani to thuan report a ma se thil mak tak chu sa family nan lei vek ani huna kal zela atopa chuan zunar chuan sawian chu zianan academia kalpui turin asom le ta ma se an pathi chawan ni lo sawian ka zente zongzong sawning le sawmei te po an tel ve bo sawi hi ama tang to in academia chuan alo inzir to a academia lu thei to registration ti na hmuna chuan zirla senior pakhat lu buan alo hmuaka hi entrance test endik na thoktu turani zianan academy zirla anga pom theini tur chuan registration ti tur zongzong chuan test an paltlang anga ya tin level 1 na 9 star dauchi tel ani anga ya ni saw family tanga registration ti tum zongzong te chuan he thil phu thi an pass vekani ma se test ve ni na chu amak dang lam hle ni eng noi rei tak ding turin an thrila sawian chuan an thil ti chu adu lawin adau dala ma se asoi bel ma chuan examiner dang aron thlenga zianan academy instructor pakhat rolin ani instructor rolin chuan academy a hian zirlai te chu an chakna azirin class rang an in then don ti asoi fia level 2 na dozi 1 star chu class D a an omanga class C a level 2 dozi 2 star omle ang tin chu tiang zia chuan class S thlengin a om chawa chumi hnuah chuan test dang chu nei puin zunar chuan a chakna aron pholang ma sabera level 2 na 6 star dozi level a thleng to a mi zongzong makti a hlo hle instructor rolin chuan kum khat chunga zirlai lu thar tur zinga theina nei sang ber ani thu apuang ngala se zunar chuan alo pom tat lo talen nei thaber chu sawen ani arin thu asaya achan chu kumchan ve chung chawin level 1 3 star dozi tangin level 2 4 star dozi akai chho to ani chumi hnuah training tak an nei theima in sawian chuan engama main academy atanga kum khat chol adin hmal mi maya athil tum chu heavenly flame zon chu adu wangani tianga chol adin hmal mei ti a hre chuan instructor rolin chu alung oilo hle meya ma se hnuah chuan chance pakhat a peta sawian hin a attack na vai som hi atur chok the ni chuan phalna pe ang sawian chuan chu apoma entu zongjong chu an lo mang ang hlom hle instructor rolin hi level 3 na 3 star dosi ania sawian ain a level asang zok hle arena chuan instructor rolin chuan ngun nam pakhat sawian a hmanatan apeya ama point shui shwa se tak chu ala chuaka a hman thiam hmel he hun khora lovin in bena chu ai tan ngala sawian chuan a thiam na le theina sang chu rang takin aron pholang ve ta a the ang tokin alo beile tin alo dang ve thei je a technique thiam zongjong chu a pholang vek bok ma se instructor rolin chuan level 2 technique water prison mang chuan iana chu attack zuya ma se a training na sat ema wangin iana chuan a beina chu atur chuak theita sawen chuan beta hne na changta academy atanga kum khat chung chul phalna muta ani chumi no instructor rolin chuan zirlai thar zongjong te hne na academy panma ini sari chung in boss na hun an nei tur thu a hrila chuti lai chuan instructor rolin chu utan city a chuan aum don ti hre chuan sawen chuan fing takin chu hunram chang chu amanga ama nen in lai chi na thatak siam atuma sa family te chen na ina om turin asoma wa nei thla takin alo du hlo mai sawen hen ti chan thatak aneya
zianan academy net inzom na nget jok siam adu wangani chuti lai chon mi puizinga in thup mi mak tak mai chuan ngoi rengin a chu main engkima en renga hemi hi alchemist zunarin atha ducia master ani atira chuan phubalak tumin sa familia alo kala ma se tuna chun sau chungkwa chu zianan academy net inzom na an nei ti a hriata wangin phubalak atumna chu ada bauta zoka chumi hnuah ziali family chena chun kalin an hroi tu chu awang muwa liusi thina phuba chu sa family laka lak atum lo thule ani chu zianan academy nen inzom na an nei awanga ti buangam an ni lo thu rila ziali family hroi tu chu a thin rim hlea ma se ti the anei ta lo ti chet adu sa family aya an family chu an ru chet ta zoka ti chuan mun danga chuan sawian chu sa family te chen na ina manager ia feinin ain muwa thil an soi dun ma chuan sipai pakhati a hnena lekha thon kengin aron thlenga a chiar zo chun sawian chu amang angle monster mountain a nula pakhat aton ferry doctor chu muli miten an ruk bo thule din mun hlom taka om thu ain siaka ingma soilawin sawian chu ferry doctor chanchuak turin magical beast mountain range lampan chuan a chuak ngala ya fe chuan abula chuan zunar arukin alo om reng ti hria in sawian nen hian thian chau ani awangin ain huat kher angai to lom ti asoi chianga chungai to boilo le changle loin zunar chuan sawian chu umzui tum ta zoka tanglama kala chuan sawian chu ziali family hroi tu chuan alo danga tuna chuan a family an tluk cheta wangin thinrim na le huat nei na khat to beslui to tak chunga chuan an pani chuan ain beita a nasataka in beitu chuan bridge chu a chim teuh hle chief ziali chuan ian chu arek beta ma se chu ti lai tak chuan zunar chu aron thlenga chief ziali chu a secret technique mangin aron that ta mi mai van doi thla takin chief ziali chu hne ma se bridge chu a chim ta veka sawin le zunar te pani chu an tel thata ane thla tak main awian chuan a ma lo practice tel to flying technique chu activate ta he technique hi thakhatlek chungin a thiam fam kima thina laka chu chuan a chan chuak ta ani zunar chuan makati hlea a fak hlea sawian point zunar a faklet ve boka secret technique thatak tak eng mozat a thiama wangin a fak hle hetian thola hian sawian chuan apa thil soi chu angai tu leta zunar hi apa chuan nam chak tak tak pe inkara boin laka a himnan le nun hadam tak anei theina sa family hnen a hlanti apai na hril chu a hre chuaka hun akal zela zunar hian thuruk lian tak tak anei ti a hre chuak ta ani zunar chu anui suka thuruk lian tak tak anei ti chu apoma ma se ala pong chok theilawani achin chu in thlakin yonlan seka chuan nalan inran chuan thuthang a hreta a thuthang mak tak chu a ma bolhlo anga an ngai sawian chu tuna chuan hun reilo te chungin level 2 na 5 star dozi level a thleng to ti chu ma se nalan inran chuan a hlau tak zeta a thutluk na chu a thlak danglam lo tu thu a soi ma se ani taka chuan a hu phuru hlea takle zola ma son thinan pilking gu he tlo a pil dang dil turin ange na ni heti la hian monster mountain range sa chuan muli chuan sawian in utan city a chu san ti alo hreto a ferry doctor chu ron chan chu atum ti alo hreto a alom hlea he thilan ti chan hi puk chunga bom an hmu chua a honna cha bi sawian chuan a kol nia an hriat wang ani chu cha bi chuan hmu theinan ferry doctor chu an man ani chumhina chuan sawian te chu lo lang le zunar chu leya ada utan city a ki le turin angena diktak chuan a chan chu tur chu a hmangai nilovin a thian pa ngai mai ani thu a soya chu chu hre chun zunar chu anui suka utan city a ki le chu arem tita engtiang taka rei po ni se alo ho hun a hma tlak tur thu a soya ta hian btth season na saber chu atop ta ani